Khawvelah hian misual pawl emaw mahni ram leh hnam tana beitu pawl turu tak tak leh rapthlak tak tak an awm thin a. Tin, tunlai thleng hian ram tam tak hian enthlatu pawl kan tih mai secret agent lar tak tak an nei hlawm a ni. Ram thenkhat enthlatu pawl phei chu khawvel hriat pawha turu tak tak an ni hlawm a. Kan hriat lar em em pakhat chu Israel enthlatu pawl Mossad an tih te hi an ni awm e. Israel han sawi takah chuan an ni hnam hian an ram leh hnam hi an hmangaih em em mai a. Hmanlaia ta tawh khan an ram leh hnam tana inpe zo tak tak hi sawi tur an awm thin a ni. Rom hovina an awp lai pawh khan zalenna sual pawl an tih mai. Zialawt ho kha Juda te tana zalenna turin an lo bei tawh a. Tin, chumi hmain Makkabia ho khan Greek sawrkar lakah in lak hran tumin an lo bei tawh bawk a nih kha. Khami hnu khan an hlawhtling hman viau a, Hasmonean Dynasty an tih mai Juda lalram thar chu a lo ding ta a nih kha. Hasmonean Dynasty hi remchangah kan la sawi leh dawn nia. Tichuan, Hasmonean Dynasty chu Rom lo lian zel khan an rawn hneh ta a. Rom aiawha lal Heroda khan Judai ram chu a awp ta a ni. Tichuan, Herodian Kingdom pawh hi ngaihnawm tak sawi tur a awm a. Heroda lalram hi Rom thuhnuaia awm angin lang mah se, a nihna takah chuan Client King an tih Lalram hran ni ve tho si. Rom lam tang leh Rom aiawh a ni ber ang chu. Hriatthiam awlsam nan British sawrkar hnuaia Mizo lalte ang deuh an ni awm e. Kawng tam takah chuan in ang chiah chiah lo mah se Lalram hran ve tho si an ni a. A hnuah Client King anga awp tawh lovin Governor atan Pilata hmang khan Direct in an awp ta a ni. Heng hun lai vel hian Juda te chuan Rom laka inlak hran an tum reng a, chutianga zalenna sual pawl zinga pakhat chu Zealot an tih te kha an ni. Chutiang Zealot pawl ang chi tho chu Sikhari tia an sawi hel pawl kha an awm ve bawk a, chung ho chu khandaih te lam deuh an hman thin avangin Sikhari tiin an sawi mai thin a. Sikhari tih chu Digger Man tia leh theih a ni a, he Sikhari tih hi Latin tawng a ni a, heng Sikhari an tih te hi kum AD zabi pakhatna lai vela Judai ram ata Rom mite leh an thawhpuite um chhuah tumtu Juda te tana thahnem ngai taka beitu pawl an ni. An thil tum tih hlawhtlinna hmanrua atana an hman pakhat chu mite va thah kha a ni ber a, a bikin mipui tamna a thah a ni zual a, chu chuan an hmelmate thinlungah hlauhna a tuh ngei an beisei ni. Sikhari pawl hi mihring chanchin awm tuah chuan firfiak pawl hmasa berte zinga ngaih an ni. Helna intanna chu Rom hnuaia Judai ram an tih. The Roman Province of Judea chu AD paruk khan a inṭan a, chu chu Heroda lalram tawp hnuah a ni. Heroda mite kha Rom aiawh lal an lo nih tawh avangin he bialah hian Rom mite khan awmhmun an lo khuar tawh sa a. Juda mite tan chuan Rom miten an ram an rawn luah ngawt mai chu dan kalh ah an ngai a. Chuvangin thenkhat chuan Rom ho thuneihna ata kha tal chhuah theih an inbeisei ni. Chutichuan Rom mite bei let tur chuan pawl tam tak an lo ding ta a, chutiang pawl zinga pakhat chu Sikhari an tih hi a ni. Sikhari te hi Josephus-a chuan a lehkhabu The Jewish War tih bu volume sarihna bung riatah chuan Juda mi Rom ho hnuaia intulut te chu Hmelma angin an en a. An thil neih te an chhuhsak thin niin a sawi a ni. Josephus-a chuan a sawi zel dan chuan Sikhari te chuan chung Juda mi Rom hnuaia intulut te chuan an dawi zepna vangin an zalenna chu an kalsan niin puh mah se, a nihna takah chuan anmahni tang hma an hai avanga an nunrawnna thupna leh an duhamna khuhmawina mai a ni. Tiin a sawi a ni. Josephus-a vek hian a lehkhabu Jewish Antiquities tihah chuan Sikhari ho chungchang chu a sawi bawk a. A lehkhabu volume sawmhnihna bungriatnaah chuan Sikhari ho chu an ralthuam hman thin avanga chutianga koh chu an ni tiin a sawi a. Chu an ralthuam chu khan daih te tak te Persian a sikai nena a sei lam danglam lutuk lo, mahse kual deuh Roman sikai fava ang deuha kual ang chi an hman avanga Sikari tih an ni tiin a sawi a. Chu bakah he lehkhabu atang hian he movement kalphung hi kan hre thei bawk a ni. An court lai te chuan mipui zingah an inzep a, hmun hrang hrang atangin Pathian chibai buk turin khawpuiah an lo kal khawm a. Kan sawi tawh ang khan thah tura an duh te chu awlsam takin an that tawh mai thin tiin a sawi a ni. Jewish War tih buah chuan Josephus-a chuan Sikari zinga thi hmasa ber nia hriat chu Puithiam Lal Jonathana a nih thu a tarlang bawk. The First Jewish Romans War, Juda-te leh Rom ho indona hmasa ber AD 66 atanga 73 inkar chhung khan Sikhari ho chu Juda fapa Menakhema chuan a kaihruai a. Heta Juda kan tih hi Galili lam mi a ni a, Zealot pawl hruaitu ni thin a ni a, tirhkohte bunga chang 37 ah pawh khan a hming hi tarlan a ni. Mi tam tak a hip khawm thu leh a thih hnuah chuan amah zuitute chu an darh tak vek thu tirhkohte thil tih buah hian tarlan a ni. Tin, he Zealot pawl hruaitu Juda leh Isua zirtir Juda te hi tam tak chuan an hriat pawlh thin a ni maithei a. Chuvangin Isua zirtir Juda pawh kha Zealot pawl a mi anga sawina te a awm thin a ni. A chhan pawh Galili lam mi ve ve nia an lan vang a ni thei a. Juda Iskariota pawh kha a hming Juda Iskariota tia Iskariot tih kha Galili bula khaw pakhat Keriot atanga lo kal tihna a nih theih vang a ni. Tichuan, Juda fapa Menakhema kaihhruaina hnuaiah hianin Sikhari ho hi Rom laka helnaah hian an tel ve a ni. Tichuan, Heroda kulh hlui Masada an tih chu an la thei a. Masada hi Israel-te khawnglung kulh an tih hial khawpa luhkhan nei tlem leh beihhau tak tak a ni a. A hnuah Rom ho an lo chak tak zelah khanin he Masakda kulhah hianin Sikhari ho kha an inkhuar a, Rom ho khan an hual bet vek a, Rom ho kuta inpek ai chuan tiin anmahni an intihlum fai vek a ni. He Masada kulh hian chanchin ngaihnawm deuh mai a nei a, remchang a awm chuan sawi kan tum leh dawn nia. Tichuanin Sikari ten Masada an lak takah chuan Heroda ralthuam dahna te chu an rawk a, tichuan Jerusalem lam an pan leh ta a ni. Chutah chuan Juda hel pawl dangte nen an inzawm ta a. Heng hel pawl te hian khawpui atangin Rom ho chu an um chhuak thei na a, a hnu lawkah Pawl hrang hrang inkarah chuan buaina a lo chhuak ta thuai a ni. Menakhema chuan hel pawl pumpui hruaitu a nih angin Temple-ah Messiah anga lal lukhum khum a tum a. Hemi vang hianin hel pawl dangte chu an thin ur hle mai a, tichuan Sikhari ho chu hel pawl dangte chuan an bei ta mai a. A tawpah chuanin Menakhema chu hnehin a awm ta a, tichuan an man a, nasa takin an nghaisa a. Tichuan an tihlum ta a ni. A hnung zuitu tam tak pawh an tihlum bawk a. Tichuan Sikhari la damte chu Menakhema lei chin hnai Akazen, Eleazar ben Iair-a kaihhruaina hnuaiah Masada lamah an tlanchhia a, chu chu indo chhung zawng zawnga an kulhpui a lo ni ta a ni. Sikhari te chu Rom ho laka helna ang chi reng rengah an tel tawh lova, an kulh kianga Juda thingtlang khua te tak te te an va rawk leh zeuh thin tih loh chu helna lam chi ah an tel tawh lo a ni. Tih mualpho a awm hma a thihna. Masada hi Juda hel pawl te Rom laka an hel lai vela an inkulhna hnuhnung ber pakhat a ni a. AD 73 ah Lucius Flavius Silvas-a hnuaiah Rom mite chuanin he kulh hi an hual tan ta a. Sikhari hruaitu Eleazara chuan engkim an hloh vek tawh a, beiseina a awm tawh lo tih a hriat chuan A mite la awm ho chu a ko khawm ta a, nungdama an man chuan Rom miten an chunga an tih dan tur chu a hrilh a. Hemi awmzia chu an chhungte chu that a, anmahni pawh intihlum ve nghal turin hmin a tum tihna a ni. A chhan chu kan sawi tawh ang khanin heng Sikhari ho hian Rom ho laka tlawm leh chu mualphona ah an ngai a, chuvangin chutianga mualpho taka dam a, zalen lo taka ram dang mite thuhnuaia awm ai chuan zalenna nena thih chu an thlang zawk niin a lang a ni. A hnua Rom miten kulh an lak khan kulh chhunga Juda mi zawng zawng hmeichhe pahnih leh naupang panga tih loh chu Rom mite kuta inpek ai chuan anmahni khandaih hmang ngeia Thih pawh chu an thlang zawk a ni tih an hmu chhuak a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma Sikhari ho chanchin kan tih chhuah theih te chu ni leh mai sela, kan channel te min lo thlir sak ve avangin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni.